Gathil ton hlo om tak chu ziak tu beki khiang te March ni somni panga changkha jakwa somkwa pakwa ni lai ni ania Zotlang High School a Paul som ka zir komani som paruk chau kalania ma ni polen ring tok em lo thian kom aya ma nia om mel mel nuam te rual kani thian pakhat chau ka kom ve a chu zotlang a kan om tira ka kom ve chot than zowi ani nan chuan khoi kipa kanin zuya biakin le school a po kanin kop chot thin class a po midang ka kom hran pa em lo bulami te ka be ve a tu ma biak chhiat emaw biak that hran pa nei lovin ka kom thei vek na in midang kha ka kom tam em lo kumtir lamania kan school sport lai ani sport lama hian ka tui lo awangin school uniform ka ha thlap bika ka pei lo chung lung dena kan sar pakhatin min tel tir hrama chumi lo chu item ka nei lem lo kan school office bul ser tokung hnuai kan lo thut mel mel lai chuan zual kawaron kala haulong ba sa accident thule ruang la chuak a lo buai pui turin kan school naupang chu min lo sawm alo ni heng hun lai hian kan peng le lok taksa che na kan chan hun lai ani a kan school naupang hmeichhe zinga atam zawk chuan taksa chet na kan chang hlawma kau hrana kan hlimin zai pawh nuam hle ho kal veang mi har sa te kan puya kan tawngtai sak ve thei hun ani chu ti in tlan zowi chu ka phih tho lopa engmah dang ngai tu lo chuan kan class mi paho rual chuan kan tlan chhuak ve topa kan school atang hian hlalu tuk ani lova ke in kan tlan thla zung zunga ma se mian lo tamin BSF omna thleng chuan motor lo ding khat thup mai ti sen rim la chu thang hmur mai de ngala bus accident kha full load ni in handyman ti lo kha chu motor khan aliam pui do veka mithi anom nol ba ka liam te ka ser kon hospital ambulance mangin an phur phei zung zunga keini hmeichhe ho chu accident na chhak mual pawng ah chuan kan dinga chu ta le ruang ron zon chhuat zinga chuan hmeichhe sam boys kat an ron zon chuak ta kanimal sawmi ni nge ya hria in mi te har satna atang trai pui chu khoilam kan chap ngal ringota tingai ta ve ngot mino tia mai mi ching chungin khu kani ani lom ni tap chiao in kaloti ni mai lo ini te an chuang ve man lo bas dangan kal min lo ti chuan meng chuakin ka tho huai ka mi tuita chu an kir le chiang khopa ama khop mai hemi tuma kan veng ho tlong nul kal tur ho kha haulong ba sakal ji an nia ma se bas ka lo thlen hara wangin bas danga an lo kal man veka pitar pakhat khan lo kal sana chu po chu thian ten an kal san ta ka chuan a fe tur kha a thul pha a thul fu takani mithi ruang te chu a fun ten an ron zon chuaka an thuak te chu a far zoi zoia rap thlak takani pangan mutlar dul chu puan pakhatin an lu zona an khu topa kanu point puan ron keng hmasa berin an lo lak sak vata mi ruang panga vel khu nan an hmang hala an kebula ruang a om to wangin kanu te po chu tol son ngai na om to lo mi puyan tam si kalson na tur po om big lo ti sen thang hmur le thuak bonuai le abo ruak vel hrim hrim chu ka zo lo hle a ka om chung chu ani hmul maya baka kalu hai hle mai ka chaw ngulin ka hria kan school hmeichhe ho chu kuang chunga pangpar da tur zong turin min ti awangin kan kalson ta daya khaw chhunga mi pangpar dil kualin kan waka chawana du hle mai tourist lot lama te kalin saron par te kan la boka an thiam angin kan han siam mawi ve a zotlang uimen heng mi thi kuang hi mawi takin an lo siama lai thim thet ani to kan pangpar la khom te chu kuang chunga a hming kima kan da hnuwa tawngtai na tawi te nen thla an nia keini po kan haw ve ngal ka thian no baka hmeichhe pakhat kan hawn puya ani chu a peng thuaya keini pahnih chu kan la kal fal dewa kan hlau dun khop mai khua thim fel to a tlan zowi te in lama kan haw chuan an in le kan in inkar ala thui si ina inkar hlat si kan in lama kan kal dunin ama in a haw le ngam bawk si lo in thlah ton kan han rela a tuamah chu mah ni tla hrangam kan awm si lo a tawpah chuan an in lama min pen sana
chuta ka hlau zia chu kan huan mong kong po om tha thum lawa chuan ka bok wak chho kan in hi kong bula omin kong an ani a a thlangah huan mawngah kawngpui a awm leh bawk chumi kawngpui atang chuan ania ka vah chho ni ka kalna kawng kha ka var hnuah ka en letlin engtin nge ka kal ngam zawk le ka ti hial ani inchhungah ka lum lut ani rongot ka chhung te chuan min lo en thup a ka hlau ania ka ti lut tawp chaw min lo ei san vek awangin keimah in dawhkan ka kil ve a mahse ka thisen rimhriat leh ka mi ruang hmuh vel awangin engmah ka ei thei lo ka taksa chu a khur der der a a boruakin a zir bawk a kanu chuan accident chung chang hlir mai chu a lo sawi a an accident lai lo hmu chiang em em tu a lo ni bawk nen kan in atang hian a lang chiang em bawk a hla tak chuni mahse a in opposite awangin a lang chiang hle ani nu khalam kha chu sawi tawh suh ka hlau em mai ka ti tawp ka dik lo tih ka nu pawhin a lo hra thiam ve mai a in bual turin min ti a mahse a teuh lo mai khawaiah mah keimah in ka tla hrang ngam tawh lo hrim hrim ka sawi tum takah lut tawng aw zan mut hun a lo thleng ta kan inah hian thing rem sei kuang ang deuh kan nei a buhfai leh eng engemaw kan dah ve thin a a chahbia bo tawh awangin tala ruak ringawt hi kan khai thin ani ka nau hmeichhia nen khum pakhatah kan mu dun a ka naute mipa pahnih chu ka nu leh pa bulah an mu thin ka pa kha khamizan khan kan inah a riak lo tlat a chhan ka hre chhuak zo tawh lo zan kan han mu chu mi thla thil ni lo lo a cham a a lo lang zut zut mut hil a har duh ngei mai tumah tawng leh ti ti pawh kan awm lo kan ngui hmuai mai mahse taksa lo chau ve tawh nen a rei ah chuan ka lo mu hil ve mai ka mu mangah chuan ruang an rawn zawn chhuak leh thluak baw nuai chu ka lo mang phan ka harh thut hlo tawh sa nak a lain kan thing rem chu zan dang a ri ngai lo a tala khaina chu a ri rek rek reng a chutah kan skirting rangva ka lu bul chiah chu hi a rik ang hian a rawn ri a chumi rualin mithi tur thawri hruap hruap in a rawn zui bawk ka zang thla chu ka mur chhuak vek ka hlau zia mai chu rizai hnuaiah thlan sap hungin ka in lukhuh a ka chingam tawh si lo ka rawl vek thlîlah chuan a rawn pui emaw tih mai turin a ri vuk vuk leh nghal a chumi zan thluk a zan rei ka tih kha ka bulamu ka naulah chuan hnar thler thler mai si ka va han awt tak em vawt hian min rawn ṭham er er a ka lu chu a zam er mer a ka bulamu ka lu si reng ka nau pawh chu ka en ngam lo ka lu ka ti chingam lo hrim hrim mahse a rei ah chuan ri mawi tak ka hret a chu eng dang ani lo ar khuang ri ani a ri a va han mawi tak em ka thla muang sawng sawng a ka che sawn ngam ve ta ka nau chu ka kuh a taksa chungah ka baw plangin ka rawl lutuk pawh chu a zia awm ve ta ka lo mu hil leh sek aniang ka pa vok chape tur thawmah ka har a ka mit nuai no no in zangthalin kan mu tha leh phut a ril fim tak ka put hnuah ka tho ve ta chhungkua a chaw ei dawhkan kan kil lain ka sawi chhuak a ka nu chuan ti nge min lo kauh lo kei pawn ka hre reng a lawm a lo ti a ka naulah chuan kei pawh ka hre reng a ka hlau a ka mu hil der anih kha a lo ti a ka ngei reuh ania a reng rengin ka nu ko tur pawhin rawl ka chuah ngam lo hrim hrim kan thing rem pawh chu kan han en chiang a sazu pawhin a ti ri pha lo hrim hrim a thlin a ti rian niang ti turin inchhungah thli a lo lut lo hrim hrim bawk ka pa in chahbi thar leiin kan kalh ta thlap bawk ani kha zan kha chu hlau tak ani ka dam chhung hian ka thei nghil leh tawh lovanga kha tiang anga hlo kha ka dam chhung hian kala tawng leh lo bawk ka nu thil tawn mak leh hlo awm chu ziak tu ti ela sai lo he thil hi phuah chawp ani lova ka nu chunga thil thleng tak tak min hrilh chhawn ani engmah phuah belh ka nei lova ka thiam ang tawkin min hrilh dan kan sawi chhawng mai zawk a nge kala pian hma thil thleng ani a heti lai hian ka u hmeichhia kan upa ber dawt tu pian lai ani nghe nghe khawchhak lampangah in an luah thin a ka pa hi khaw dang a hnathawk ani awangin in a awm ngai meuh lo chuti lai chuan phone leh mobile vel hi a la awm ve lova a khat tawk a lehkha thawn leh
puarak te hnen atanga tawngka in thon kha in biak pawh dan awm chhun ani deuh mai heti hun laia an awmna hmun pawh chu kapa hna wang tho ani a mahse kanu chu a rai awangin a awmna tharah chuan kan kal ve thei ta lo ani contract lampang thawk ani awangin thahnih thlathum te in hmuh lo chang te a awm a a chang chuan kumchan ve dawn te an in hmu lo thin ani awm e kanuin thil a tawn zan hi ka u a hrin zan ani nghe nghe a damdawi in kan hlata thing tlang ani bawk a damdawi in pakhat bak a awm lo hrim hrim bawk chu wang chuan nau chhar thiamin in a an chhar mai thin a ka u pawh chu nau chhar thiamin an chhar a in a piang ani kanu chuan zing lamah nau a hring a chumi ni chuan nau chhar tu chuan thil ṭul dang te tiin ni lengin kanu chu a awm pui a tlai ei rong ball te pawh ball sak vek ani nau chhar tu chu thim dawnah haw chauh a haw dawn hian ruah sur ṭan nghe nghe zan lo thlenga kanu chu mu hil tep tiah chuan a chhan leh wang pawh awm lem lovin a harh thut a chutah chuan naute nena an mutna khum sir lawma a lai tak zawn velah chuan hla deuh hlekah hmeichhe pakhat lo ding run hi a hmu ta mai a chu hmeichhia chu a dar chan ve vel a sam sei ani a kawr var vek a ha bawk zan thim ani a room pawh chu a thim vek a chu nu kawr var chu a lang sar hle a a hmel erawh a sam chuan a hliah vek thung si chutia hmeichhe ding tareng chu kanu chuan nau chhar tu kha anih ringin a hmingin a han au a mahse engtin mah chhang lo tichuan chu hmeichhia chu room kawngka lamah chuan a kal ta hnuk hnuk a kanu chuan voi hnih vel a han au nawn hle a mahse chu nu chuan hrelo ang maiin a chhang mies lo nau chhar tu kha a haw dawnin ruah sur a a haw thei ta lo anga inah chuan a tom khawtlai ani a ring ta ringawt a thlahrang emaw thil dang emaw ani thei ang tih a ngaih tuah hauh lo chutia kawngka lam pana a kal hnu chuan a ke pen thawm chu a ri chhut chhut a a reh ta hmak a chutih rual chuan kawngka pui ni awm tak inkhar ri rawk a hreta a chutah kanu chuan ngaih that loh na chang em em pawh nei chuang lo chuan nau chhar tu chu a hawta ani a ngai a a mu leh ta mai a mahse tuk zinga erawh a ngaih dan a dang ta daih thung zan lama nau nei ni mahse hliamna tak a nei lem lova khum atang chuan zunram thiar turin a tho kang thei mai a zunram thiara tih tur ṭul ti turin a tho a mahse kawngka a han hawn rual chuan tuiin kan in ban chu fit nih vel lai na lo chim a kan in hi ban sang deuh a siam ani a heng tui lian laka inven nan hian ani mah na chutah kanu chuan hetiang hian a ngaih tuah ta a a hma zan zan rei tawh taka hmeichhe hmuh kha hetiang ang tui lian karah hian a haw thei lo hrim hrim ang tlaiah khan nau chhar tu kha haw lo ni ta se tui a len awang hian zan laiah a haw lo tawp anga zing khawvar a nghak ngei ang tin thil pakhat a ngaih tuah chhuak le a kawngka chu a hma zan khan amah ngeiin a mut dawnin chhung lamah a kalh thlap a nau chhar tu khan kawngka ka khawih ni ta se a in hawng ngei awm si a kanu chuan mak ti takin thil thleng chu a ngaih tuah ta neuh neuh a nau chhar tu khan dar chen a sei sam a nei lo tih te chu a han ngaih tuah chhuak leh zel bawk nen kawr var a ha lo bawk a chu wangin zana a mi hmuh kha tu nge ni ta ang le kamizang khan kan up a ber mipa kum hnih vel bawr lek kha room ah kanu kiangah a mu ve renga ani chuan kawngka te chu nau chhar tu haw hnuah a hawng emaw a kal awm tawp si lova chutia thil awm thei leh thei lo te a ngaih tuah neuh neuh nu chuan tlahrang anih rinna a nei ta chauh ani kanu hian khati hun lai khan tlahrang leh ramhuai chanchin te chu a hre ve ngei anga mahse thil thlen hun lai erawh kha chuan hlohna chang a hre hauh lo mahse hetia ngaih tuah chhuah hnu hian tlahrang a hmu ani tia a in ngaih tuah hnuah chuan eng ang takin awm ang maw a awm dan leh a hlo leh hlo lo chung chang engmah a sawi lo thung chutia thil a ngaih tuah chhuah tuk leh ah chuan lehkha thun a rawn thleng a a unau nu an up a ber chu khawpui damdawiin pakhatah a thih thu an rawn hriat tirna lehkha a lo ni a lawng a kal a mel zasarih vel lai a hla ani mahse unau te nana na chu a vuina inkhawmna a tel turin a kal ve a kanu u boral ta chuan dar chen a sei sam a nei a thih hma deuh lawka amah enkawl tu nurse in a sawi danin kanu u thi tur chu khumah a let a a awm te chu ṭhamin a chhung te hmun hrang hrang a awm te hming a lam ruai a
ama kan tura an lo kal lo chan te zotin a au ruai ruai ni awm e ka u hmeichhe pian zan kha a thih zan alo ni nghe nghe kanu in zana hmeichhe kawr var ha a hmuh hun lai vel kha a thih hun lai vel ani ngei a rin awm damdawi in lama thawk te chuan kanu hnenah a u chuan a thih lain kawr fual var a ha niin an hrilh nghe nghe bawk ani chu a mak ve khawp mai raiche thla hrang ziaktu vanlal hruai zankhat chu ka pavala te ina a fano te nen in kawmin thawng thu kan sawi sap sap hlawma kan thawng thu sawi turin a daih tak loah chuan ka pavala chuan a tlangval laia a tawn hriat min hrilh ta a kum sangkhat zakua samsarih pahnih bawr vel khan tahan phaiah kanau school kai tur ka thlah ka lo hawng leh lam chuan motor ala awm lo awang ke hlirin ka kala ka kawngkal chu khua a thim tawh em awang leh kawl phekhawng var ka ren deuh awang chuan ka hma lawk a khua ah chuan zan riah ka tum ta a khua chu ka hnaih hret hret a khuang ri ka hre thei tana ka ngaih tua in khawm zan ani bawk si lova kawhar an awm anih dawn hi kawhar inah riak lut ila a that dawn hi tiin khuang ri lo chhuahna lampan chuan ka kal ding ngala ka va thlen chuan mikhual tih min lo hrel hlawma an then awmah min hruai thla a chaw te min hlui a ka insil harh hnu chuan leng khawm pawn rawn bang tawh a khawhar in ka riahna tur pan chuan min han hruai chho a khawhar in riak tur ho chu an lo kim a ka han lut chu in nei tupa ho chuan min lo chi bai nak nak a chinchang te kan in zawt hlawma tichuan mutzai kan rel ta hlawma in nei tupa chuan an puanin min lo thuah a a bul hnaiah chuan mutna kan siama kan mungawi thap a pindan chungah pa ber mu tih chu ka hria a midang mu ve an awm em tih erawh ka lo ngaih tuah chang lo ka kawngkal ka chau deuh nge ka mu hil ta aniang no sen tap tre tuar tuar ri chuan min ti har a aṭah rin te reng nen ka riah pui ho chu mithi ang main an mu hil reh thap mai si no te lah chu a tap uar sau sau a tichuan khawdai atangin sihal lah chuan u chuah chu a reng mai a pawn lamah chuan ke pen ri hi a vei chhuk chho a nau lah chu a tap tuar tuar a room chhunga pa ber pawh chu nau tap thawmah chuan a har lo nge thawm reng reng a rawn chuah lo nau tap na sa lutuk chu ka khawngai em awang chuan ka va kai tho dawn em ni aw tih ka in ngaih tuah a mahse room chhung deuh ani awangin an lo lung nih lo ka hlau deuh si a tichuan kawngkhar chu a rawn chik riai riai a a rawn in hawng dawt a hlau chung chung chuan ka mit sirin ka va melh a kawr var fual ha sam bawr chhawr sei dum zur mai chu ke pen lut ni si lo hian zawi muangin inchhung lam pan chuan a rawn tawlh lut duah duah a kawr fual sei deuh chu a hnuk phei hnuk hnuk a pindan lam a pan ding a pindan kawngkhar a thlen chuan kawngkhar chu amain a rawn in hawng leh riai riai a naute chu a tap tuar tuar reng bawk si tichuan pa ber chuan hlau leh khur awi che zet chuan zikpui nauin a hlo em che hi a ti rang ruai a aw atang chuan aw vak a tum a mahse a thau a awm ana khurhna sat luat awangin a aw chu chhuak lei thei lo chuan a lawi che zo tih a hriat a ka mut hmun atang chuan ka hlau lutuk chu ka bula mu chu sawi har ka tum a mithi ang chiah lo mu khawng zur mai a puan ka kewa ka kut ka rawla ka sika a har aw zawng lo mai lo tawhnak lai chuan nau pawmin a rawn chuk a in pui in riak ho kan ke zawnah chuan nau chu a awi a vei chhuk chho ta sek mai a nau tei deuh hnu chuan tapchak ka mutna piah chuan a rawn thut a run mai a puanin ka in lukhup a puan chhana ka va hmuh dan chuan fiah lo ruai hian a eng phut mai a a kawr var fual chu thisen hlir hian a kai khir a bal hnuang bawk a a rim te chu thisen rim hian a rawn thang nam huam huam a puan in lukhup chung pawh khan a tawrh har tak ani lo wang nge ka zun leh ek te a chhuak rum rum hian ka hria a ka thauah min mana ka lung hi a phu zawih zawih a ka khur dur dur a ka lo che chhuak nge ni min rawn en phei run mai a mit te chu zawh te mit tiat lai chuan a eng bial pup mai a thoa a nau chu room lam a pan phei pui a nau tel lo chuan a rawn chhuak a ka en ngam lo ka in lukhup tlat a mahse ka zawnah tak khan a thawm a reh a rim thang chu nasat em awangin ka bulah awm tih ka hre thei a
mahse engkim arim le thawm kha a reh vek tui bur hmuam da zet chu a thawm leh rim a reh a ka ngei thla a thawm leh thisen rim thang ka hriat tawh lo wang chuan ka hmai khuh ka hawng chiah mai chu min lo thut chila min lo chhuk bih kuau reng chu ni in ka hlau lutuk a han au vak ka tuma ka aw chhuak thei hauh lo chutah le min han chiat khum a a leite chu sei tak takin a chhuah zuar zuar reng mai a an puan ka sin kha a hria ni ngei tur ani ka puan sin tlang chu a kut thisen rim thang huang chuan a zu hrui hrui a thawk leh khatah puan chu a phih hawng thut a a rawn kun hnaia ka mit chu rawn khawih tumin min rawn ban a tih ngaihna awm tawh ngang lo lau chung chung chuan a kut chu man sak tumin ka ban ve a man tur ti sa nei lo ka hlo a zual sauh zawk ti thei dang awm hek lo ka in beng kanga rang fa hran chuan ka pawh phei thlawr a a taksa awm hek lo chu chhuatah ka bawk thlawp a ka tho leh vat a ka pathing fak ka chuh a ka rin hlap thuai thuai a ka thing fak ken chu a sei tha bawk a ka vei fua fua reng a chutih chung chuan a bo deia ka chau ta deuh a a ding reng a ka piah chuan thin rim deuh a min melh ruan hian a lo ding zur mai a taksa chemia si lo hian a in her luai luai a kawngkhar ah chuan a tawlh chhuak ta duah duah mai a ka mut reng a chuak tawh lo thuk mei ka nuna ka thu reng a tawk fangah chuan kawl a lo eng tan ta a ka riahpui ho chu an lo tho hlawm a thian te u ni zana kan thawm kha in thria em ka ti a in nei tupa chuan ka lo ngei thla reng chau a nau ka kalsan ngam si lova ka rawn tho ta lo ani a ti duh lek a riak ve dang ho kha chuan an kain sei chuak lo mahse admin mengan an hlau hle ani tih ka hmu reng hlawm a ken silfai a kal lai ka ni awangin hawn zai ka rel a in nei tupa chuan min han chelh duh na in riah leh kha chu ka tum tawh lo bur ani kha in mu hil hlawm em ni halh ru zan a tlai dawn hawng tawh ru min ti hlawm a hawn zai kan rel hlawm a an tualah chuan min thlah la kan thlah veng che kan in ti nia ania hlawm mai kan in a hla bera ka hlau bawk a kalpa in ka zai ruai ruai a kan in thlen nan thler hnih vel a la duh a kanu tih in ka au vak vak a nu te hi chu an lo hlum a nge a seitu ka pawal a hi ala dam a in lo zin hunah in rawn zawt ve dawn nia